tam ania tak tak ana man zan kha chu maw Nichin maw i seiru kherh chhiat lai chu light i ni ve chena an lo thlir thup che maw a awm tih lah hian a fuk theihna hian min an fuh vek ani ringawt mai min thlir thup mai maw ka thianpa phei chuan sei ngaihna pawh a hre lo Aizawl motor tam vang lai a traffic zam hi ang ber e hetiang vel chu ni a tam dan chu maw. Tunah hian hung turin an kal tan mek a pa kan tam dawn tak mai vang chu pa le thirtute chibai vek ule vawiin hi September ni 23 thawh leh ni a ni a chuan tuna kan awmna hi phulpui zau a ni a thanglai lung thawh hma chuan vawiin ni ah hian Pu Tlang Hmingthanga ten lo zo turin min rawn sawm a tichuan kei pawh hei vawi chung chungin ka han kal ve dawn a tichuan video chi hrang hrang te an rawn dah kual leh dawn a khawngaih takin min lo thlir sak leh theuh dawn ni aw tichuan helai hian Pu Tlang Hmingthanga te thlam a awm a aw saw saw kan pan phei ang a mi engemaw zat an awm a chuan vawiin ah chuan lo zawhna lam kan hawi dawn ni aw. Tihian thlamah mi engmaw zat an awm a tichuan kan lut phei ang a thlamah aw tute nge ni kan thir kual ang aw um hetlai puma nunan. Purun lo pawt teuh lo keng teuh mai a. Kawl purun an tia. Aw. Comedian a buhban chau an tih ang ai khan. Aw. A hun lai chuan a tui zawk a. A zung kha. Aw. An ei ve thin tho ni maw a zung kha. A zung tak hi chuan ei lo va. Aw. Hemi bawk hi leh a hnah hi ei a ni ta. Aw. Mahse a tlo lo hret a. Aw. I hemi tei khang lam Zopurun an tih ang chi comedian a buhban chau an tih ang chi kha chu a zung ei ve thung a ni ta. Aw. A hnah a hnah hi chu a fur hnah ei a ni ta. Aw. Iniah chuan ti hian hei tun angah pawh hei ti hian a la hnah ta. A ei a tui em em ta a ni. Hemi bawk a hi ei ni ta, a zung hi chu ei ve ni lo ta. Hei hi kawl purun, keini chuan kawl purun kan ti a, helai thingtlangah chuan tui tak a ni. Tiang hi hetiang baka tui hi purunah chuan a awm kher lo va. Tunah hian bung turin kan kal tan mek a, mipa kan tam dawn khawp mai vawiin chu mipa tha khawp mai hei Pu Thuama te buh hi mawi hmuai mai a mawi khawp mai. Helai hian Mahruaitei a awm a hair worker a nih hi lo zawhna a rawn kal ve a vawiin chu umm a tih ngaihna vak a hre lo nge ni aw hei an tho ve re re teh. Kal phei ngaihna pawh awm lo. An phei tawp rawh tikhan phei tawp rawh. Kal phei phian mai. Hei hi Mahruaitei ania bul teng chuan hei hi Pu Zara Mark Pasiala ania hetah hi Mark Pasiala bawk ta tlangval Laldin Pu Laldinthara tlangval an ti dawn a. Chuan hetah hian Aizawl lama train an rawn kal a, Pu Tungei hming ka hre lo va. E, Pu Vanlalnghaka ka ni. Pu Vanlalnghaka maw? Khawi veng atangin Aizawl? Aizawl Ramthar veng atangin. Aizawl Ramthar veng atangin aw. A rawn kal vang vang mai hei hlo a rawn tho ve vawiin chu. E. Hei a nuam ka ti khawp mai. Hiah hiah mai na. A lawmawm hle mai hei vawiin nia. Hei. Lo tho tha ngang mai a ni ni pawh thiam khawp mai a lo thlawh umm. Hei tunge aw e u hma a ani pawh Aizawl ram thar bawk atangin tiraw Zuangtui Zuangtui e Zuangtui a mawi nawm tawh Pem tawh e e ani tak chu Zuangtui atangin aw Vanglai ngaihawm khawp mai a kum 25 hnu lamah kan tan leh a nih hi e ni pawh Aizawl atangin a rawn chho vang vang a a lo zo turin hei fel khawp mai. Ei ni ha heta hi Pu PB Hmingthan Mawia awma thenawm pa ania ni hi e chak khawp mai hei ni hi upa tawh a ala chak zar zar khawp mai zuk la ang mai ala ni. Hei hi ulal tha a ulal tha zual a nia hei hi Pilal Nunziri chuan hetah hian Puma rama a chak hle mai ni pawh kumina vawi hnih vel hlo thlawhna a ni maithei ni a chak khawp Hetah khan pu hlua he ni pawh pil tlat mai umm bua pil tlat hetah khan tunge aw hei hi en leh ang e pu Lalthlamuana a ni maw e kheia a eng duh hiau hiau ve e khei bu bu pe sun mai lawm e khei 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 hei. E khei savawm kalna hnu ang mai a ni. Bu en loh chuanin min hmu thei lo ang. Aw. A chak khawp mai hei. E ka thlawh tawhna hnu ah rawh kal su. A mawi lo e. Hei hi Udawnga aw a nih hi upa a nia Presbyterian kohhranah tul upa a ni. Ngai ve lawm Lawmkim hei hi tlangval lal Lawmkima chak kum 20 a nih laiin sanghal sunga tlam emin a phur a ni hi chak khawp mai chuan hetah a neihtupa hi Pu Lalthuam Zela a neihtupa tih lah a neihtupa dik tak chu Pu Tlang Hmingthanga a nia a fapa a nia amaherawh chu ni hi ah lo a neitu ber dawt ang vel a ni aw home minister aw a nia hei chak khawp mai hei rei lo te kawmna kan nei lawk ang pu thuama tiraw thuama awm a hei vawinia lo zawhna han siam a lawmawm khawp mai a hnathawk pawn tam khawp mai a tichuan kumina an lo tuna mi hi neih hmasak an lo tho kha a ni a chuan u thuam Nei hmasak nge tuna mi hi in lo hi zau zawk ang. A inang vel ang ka ring. Nei hmasak khan ram zau chu kan vat ta maw? Aw. Mahse he lam kan vat ve leh thung ta kan vah loh kha maw nei hmasak khan. Ani chu nei hmasak khan deuh thuak ang nei hmasak khan aw zau thet mai thei. Thangai lungkhua buh ngah ber an nia tiraw? Aw niin ka hria. Tlang ramah chuan aw. Chuan maw? Chuan kuminah hian enge a neih hmasak kha ai khan buh hi enge a tha nge tha lo zawk i hmuh danah. A inang deuh tho chuan ka hria a, sazu lampang hi kan buaina chu. Aw, nia sazu hi kan buaina a ni dawn a kumin chu bun seh nasa khawp mai ang pawh ni sela an seh lo turah ngai le tawh thar teuh turah ngai ang aw. Tawngtai leh dilin maw? Umm, a lawmawm e. Khi lamah khian an awm bawk a ni, an tam khawp mai. Hei kha hut hut mai helai hian thingtu luang a lo awm a an tifai lutuk lo neih hi bukar a sazu tan chuan duhtu sam a ni heng hi he lam hi hmasir lehlam a nia. An lo ding chhuak a then kawng kham tih reh nan hetah hian pila bus hi an tam a lo la anih hi hawn tur umm Aizawl lampang hun tur maw naktuk ah min haw leh nghal dawn. Aw a nih hmel. E mahruai te chu hmasir a awm a ni maw rawn nawr chak ka ti reng a ni. Pari a ni a sakawr sen ha chu. Heta hi la hriat a a ni. Khuta Aizawl zuang tuipa khu zuk dawm kan a ngai nih khu. Ala hnuai awm hnuai tlat mai. Aw arsi tawlh thlu tlat. Hmarcha te hi nei tha khawp mai hei buh nen a inchen deuh reng mai ni heng lai phei chu. mai. Thim tak hi nei tupa hmasir leh lampang ami kha a ni tam khawp mai hei hut hut mai a. Tunah hian hmalai chawlh an nei mek a he lamah hian then an awm bawk a a then he lamah hian a thlang lamah hian an awm bawk a an hahchawlh lawk a ni tichuan a mawng atangin vawi khat an dawm leng a tichuan an hma chhuak thei tawh dawn a ni then an chhuk thla leh tan tawh a. He lamah hi then an awm bawk a ni. Hmalai chawlh an zo a tihian an han bung leh tan a tichuan he lamah hian a then an la rawn chhuk thla mek bawk a marama pawh a lang lian khawp mai hei mapa lian bawk a saw lamah sawn an awm bawk a thlawh tur hi zau tawh lo khawp mai a minute darkar chanve bawr vel thlawh leh chuan an zo thei tur a ngai ila darkar chanve pawhin thlawh tawh lo mai thei zim tawh khawp mai. Chuan hei he lamah hian an bung tan leh mek a ni. Kan ti lang zel ang vawiin chu Putlang Hmingthanga te lo an nei tha khawp mai a, ah Putlang Hmingthanga te nupa hi chuan lo thlo tawh lo mahse la hna thawk tawh lo mahse la a lo neitu nihna a bo chuang lo a, tichuan a fapa Pu Lalthuamzela te nupa in lo an thlo thin a, hei ni pawh Pathian malsawmna te hei an dawng a, an nei tha khawp mai a, buh leh thlai hmarcha te baibing te pawh hi an ngah a. Ih buh te pawh an ngah khawp mai a sawi tak ang khan neih hmasak khan buh thar tam ber an ni a thanglai lungah tichuan tlang ram bik a ni a kuminah hian chu ai chuan an buh hi a tha a an thar tam ber mai thei leh bawk a ni chutiang chuan lo hi a zim lem lo va tha khawp mai Pathian malsawmna dawng zel sela hriselna te nei zel sela tha khawp mai tichuan henga ah lo zo tur an sawm zawng zawng te pawh hi Pathian malsawmna dawng sela hriselna tha nei sela. Tichuan malsawmna lo dawng sela buh leh balah te pawh malsawmna lo deng rawh se. Tichuan sawi tak ang khan kumin hi rawthing tam kum a ni a, sazu tam khawp mai a, heng buhpui te pawh hi an khawih tan tawh a then chuan marawh chu phulpui zauah hian a la tam lutuk lo va, sazu hi a ti la tam tho a, sazu hian buh hi la khawih nasa lutuk lo va, zau dang angin chu chu kan report ve lawk a ni. He lamah hian thenawm pa pu Hmingthana a lo awm a, a lo hawi ha dup dup mai a heta hi. An hlen dawn hnai a tunah hian hei an bawr khawm mek a ni ti mam mai an hlen titih der mai hei an zo ta. An zo ta e hei pawh a chau ve khawp ang lo zo tak tak an ni ta te kha chuan a neih tupa pawh thlan Chhunga chawi ni tawh mai lawm mi ti kha chuan an chau hlawm ngawt ang hei u hma pawh Hei neih tupa kha a ni. Mak pasial chau tlat mai. Helai hian Aizawl lam atangin an rawn kal a lo zo turin a hming te kan han zuat lawk nga han sawi sela erawh hming han sawi la Dami Dami khawi veng atangin Ramthar maw Aizawl Ramthar aw enge lo zo tun rawn chho vang a nuam i ti em nuam khawp mai hei bu tha si aw Chuan engtin nge a hla mai pawh engtin nge haw thlak leh tum naktuk ah kan hawng tha leh ang chu tak chu nuam deuh hun hmang dawn ni aw hei hmarcha pui chu ni lo a va rah lian ve refreshment lam puma nun an vawiin chu ei rawng a ball a tui ngawt ang a tui tur a ngaih ni aw i thlak zawng kha ni awn ang da kan awn da lo vawksa tawh vawksa tui ngawt ang heta mi udingi ania ni pawh zawngtui atangin Ramthar an lo awm maw ka tia. Kei pawh lo awm maw ka tia. Zuangtui ah lo awm daih tawh a. Zuangtui an awm tawh tih kha ka hre chhuak leh a. Lo zo turin an rawn chhung in chhungin ni hi Pu Hrangdawla fanu ni Pu Tlanghmingthanga monu. Pu Chawngtea thianpa. Aw. Hei hi a neih tunu a nia an bu tha bawk a ni pawh. Luapui in thing hi van alh duh lo. Aw eh thar a nia a in tho tha vak hman lo a. An tam a rah nasa tawh lutuk a. A rah no deuh kha pawi lo a chi tur a awm dawn. Thuama te lo kan han zo a, nimin lam atangin Aizawl lam atangin keini chhungkua leh hma te chhungkua te pawh hemi lo zo tur hian kan rawn chho ve vang vang a ti laiah Thanglai lung lama unau te nen kan han inkhawm a ti hianin an lo kan han zo a ni a, an buhhmun te pawh a lo thain a buh tak em pawh a lo tha khawp mai a, thlir a nuam a, a ram a lo nuam a, lawmin kan hria a, tih lai te kha kan sawi tel duh a, vawinia ka rin ai deihin lo zo te kan han thahnem thei te hi lawmawm ka ti khawp mai tih lai kha kan sawi ni sela thain kan ring a, chuan thuama kha a tawngtai dawn a mi kha? Ai a, a ni leh a, hei sawi te kan lo tui tak si ah chuanin Pathian hruaina te kan han dawng a, Pathian awmpuina kan han chang bawk a, a lawmawmin kan hria a, tawngtaina kan hmang chhunzawm nghal mai anga a tha ang e. Hei chaw an siam a ti hian hei luiin siam dawn hei an tam deuh hlek a vawiin chu an buh chhiar a ni. He lamah hian a term zual chuan an lo ei tan tawh a ni hi. Saw lamah sawn lui khat a awm bawk a lui thum an ei dawn a ni. Bawia nuam em? Chawi an kel tan a tihian hei Khu a tui dawn a ni. Pari te. Vawksa leh mai an te hei. He lampang hi an tam a nih hi a chaw heh rual hlir an awm bawk sia hei. A buh duh hlir an awm bawk sia he lama hi. Ei tui dawn khawp mai hei. A pui chu a pui e. Men mai a na. A kang. Hei kan nu ani hi. Thial pawh hi thial pang pang mai. Hei. Oh. A hei. Kan in tu pa lam pang. Oh, a lawm awm hle mai vawiinah. Kan zingah tel lovang tih kan han hlau khawp mai a maw? Takin umm hei. He lamah hian lam puk ah ei an awm bawk a nih hi. Ei han ei teuh phawt mai teh u. Hei muan an chaw hel leh tawh a. E. Muan an chaw hel a tui kan pe dawn chiah e. Um a tha. Za thu ta cheu. Thu ro thu ro. Hei. Hetah hianin Hei heti lai hi rawn thu leh rawn thu nghal mai ro. Hei. He lamah hian thenin an la ei a then an puar tawh a. E khaia kha lampang chu ei fai deuh vek a ni maw? A rawn luh phei ta mang a in rin a bang te an an heh tin hre chiang a ngai deuh ni a kima kham tawh a heh ber A kha hian mak pasial a pawh la ei nih hi. Tu zawk nge kan sawi tir ang. Um sawi rawh le lawmthu. Lawmthu. Lawmthu ka sawi thiam lo khawp a. Kan thian tha te min rawn telpui tu te ho hi ka lawm khawp mai maw. Hian min rawn thawh zawh sak vek a. Chuan hei u nghak te te ho bulah hianin lawmthu ka sawi duh bawk a, kan eitur min rawn tum sak bawk a maw. Anmahni zarah. Lo kan zo ve thei a ni a, ma te bak te te maw. Chuan ka thian tha te ho hetia kan sawm min rawn telpui ho hi an mahni hna pawimawh em em an neih karah kan lawm khawp mai tih kha a sawi theih tawk hun ni deuh a lawm awm e. Le tai u hma awm a e lawmthu sawina te han nei lawk la. Vawiina lo kan zawhna kan mi sawm lo kal zawng zawng te hi an lawm hle mai a, rin phak bakin lo kal han tam a, an lo kal thei lo mai anga tiin lungngai takin kan awm a, keini hi zinga kal chho kan ni a, mahse kan sawm te an tlawm ngai takin min han zawhpui thei hi kan lawm em em a, hma takah kan zo a, tin hei a lo te hi a boruak hi nuam em em mai a. Aizawl lam atanga kan han pan chho vang vang hi kan inchhir lo hle a ni. Chhungkaw thum kan kal chho a ni a, helaiah ka naute lo tha tak mai an lo nei a, kan lawmpui hle a ni. Helaia rawn feh zawng zawng te vawiin nia min hmangaih a, min rawn zawhpuitute zawng zawng chungah thinlung takin lawmthu kan sawi a ni e. Lawmawm e.